Langlo RUAMAH Ziaktu Ruata Chhakchhuak episode lina. Chutia partei lerlo tak main mi pan fuai ho chu an venga lawmthu te pon an endu hle. Chutakara ami paruai la chu thingtlang pa ti taka apor boxi. Chen khat chuan thingtlang ami an chung te mo. Ani lo vek chuan an chung te ina riat lo awanga ruai ho a an ngai thung. An fanu in mi paron ruai ho mai chu makan lo tingang mai. Api le puero chuan thingtlang mi ti an lo hrethiam ngal. Api le pubula thil omdan te soin api le apa azon thu te asoya. Partei pi le pu chuan an khongai mel ve tho mai. Partei chuan pu kan ina omtir riang u riana tur po nei lo kan school bula alo riak top alo ti a. Api le pu chuan omtir ri po chu poi an ti ran lo. Pu ve na chuan hetai om rianga dule na thokin poisa te I khol venga mishing kan tama in zon chua vat a harawangin man molola keini pon kan zon pui ve zel don chenia ati a. Mamu na chu anuin alo hril to ang chuan mi in an ina thleng tura an ti che chuan kalom lutuke ti tur ati dan ang chuan kapu kalom lutuke mamu na chuan ati a. Alexa run ho anu pui jeni chuan alo hril runghal ente so paso kan pui don ania ka peilowe ke chu alo ti ngal thil zia te chu afanu partei le apu chuan an lo hrila. Alexa pon pui po chu alo hnial ran lo. An hanin bual tir dona mani loka anin an lo zau belawangin mikhwal rumatana anti zim te a chuan anin nga tir ve a. Ayip te puya athom no chu ala chuaka. Partei chuan engkim alo hril vek bathroom alut ma se achunga tanga akal thiam mai lo awang chuan partei chuan azirtira tui herdan tele thildang dang tepo azirtir ngalani. Partei bakhi fa an nei thei tamia lo mai kha ani a. Chu wangin an duat hle kan ti to kha. Athu po hi an hnial khat khop. Thil thalo ati ngai lova chu wangin api le pu pon an ring tok hle. Ti chuan le an mi khwal pa chu aronin bual zota. Asam la chu asei mai le ngal. Akor hak tur la chu ponchi ang mayani. Chu wang chuan partei chuan apa kor avahaya anu aron phei. Kha chu hak tir su ti in afanu chu alak saka. An pan hathona thin suk fai to chu hak tira tum. Nu kha chu apa hathona ni kha partei chuan alo ti vata. Apoi lo ti in an mi khwal pa chu avape a. Alexa chuan kha lo deu kha a lo mo ti in ruma chuan alut ve a. Pa anu kha ati omang lo e alo ti vata. Alexa chuan inu hi chu awi kom lutuka alo ti ve ngal. An pa fa chuan an mi khwal pa thomno hak tur chu an zonga. A hak tur omang chu la in an hak tir ta. Ma se atot mar chung maya atak sale aban bulte. A six-pack te chu alang rai thei mai. Heta a reng don chuan a hak tur lei nge chu angayang. Cho an han eya. Mamuana po anu in alo shildan le azirtirang chuan a oma. Aza pui lutuk lo. Ma se abar lian hle thung. Acho e la chu atui hle mai. Chokhor tu partei nu jeni chuan akhor du lok lo thina. Afanu partei chuan aron khor sak cheu mai. Alexa farnu te hian pasal neya in rangan chan vek to awangin chung ko member po panga chau anni. Mamuana chuan acho e chu apuarin chomhe te chu an hme ngai lo vek ani awang chuan achung te ho ei tir chu achak khop mai. Zana chuan zo na te an zot chiang ta a tunge azon ber khoya tak nge anom chung te neyem ti te chu an zota. Kanu chu chani ani a aboral to
kanu soidan chuan ipa nen kanjin holam mi in min lo ti dinga ipa chu an vita ke chu min ruai sang dai ti chuan helai vela hian min da ani nangma ka pai mek chea ipa khan nupui alo nei dai to ipa lo ruwa man vek alo ni a ke min chen adu awang le aro lak le ta du awangin min da bo ta ni ti in min shil ati a api le apa hming an han zo chuan ma mi ania kapi chu kapa chu puya ati chuan Alexa chu aphu deuh zok thei anin en deuh rak rak hloma an hrethiam deuh ani nge yang ma se tu man engma an soi chuang lo chani fapa an kan lai poa nau te kha tuna chuan alo puitling ve ta ti Alexa chuan a hria ma se tu ma a hril du lo aron zon apila chu aboral to a apala ala damem ti an shelo api chung tela mundang daya an om to boxi beltur le pantura nei lo chani fapa mo chani kha anau panlaya akom berle angai ber ani thin chuwangin mishrang ani lo ti a hria zana amuddonin tukvera adak wangwanga in tam tak phetuar mai chu mu nom ati kher mai an khuwa te po chu aril ruwa lo langin alung te po aleng ve hle ani atuk chu in rin nian i awangin Alexa chuan afanu nena thomno lei turin bazar tir atuma mase kalmain alu chu me tir photadu an then om tlangwal lu me thiam chu kovin an me tir ta a an met zova a in buala parte chuan lo son le asama hnoi tur aron pe a mamona chuan sama hnoi tur chu ahmaya hnoin ahmaya hnoi tur sama chuan an hnoya parte chuan mai chu lo en chiang jela hnoi ti hria awa phi fai tir le a ti chuan pakhat jok chu ein hnoi tira asama chuan jel chu parte chuan hnoi sakin ati chhawsak dewa chutia me chedu om zet mai le mel tha felboxi rimtui cham cham mai ne na hun man le in khata chen ho chu nuamati in alom hle ani parte chuan apa scooty chu ala chuaka ti chuan an mi khwal pa chu aphurta avoi khat chuan na ani boxi a chuang thiam lo kher mai avuan deuh trunga atlan chakla chuan a ip choi choya parte chuan tikhan lo in vuan trungsu kathiam lutuk kan thlulowang tima se a hlauna ala re lo bazar thanga chuan dan tuma heta hian dingang o parte chuan ati a an din fel main alo zuang thladai ti chuan chomhe leipa chuan mamuna hak tur scan han vel te chu an han ena a hak tok ho chu alo in me thei phian mai parte in chomhe lo en vel lai chuan mamuna chu alo bo ta ya ani vai putar mutia alo chok wang alo ni parte chuan mamuna chu mi khongai nanga ve takani ti hrethiamin amil puitur takni ina hria restaurant thil te chu ai ngai lo hlir ani awangin tui hi ati maya parte nen chuan anin eitam siak ani bermai alam ma deu awangin thlan muala thlan chu atlo koi puya alo hnim deu chupa wangin an potfaya mamuana chuan lo pot ve du su ti in reilo tea a potfai veka tu thlan nge tia azo chuan kanuni thlan ania minduat theilutuk katet lai chuan afanu le atupa muchak rengin aborala ti in ashila afanu le atupa chu khongen oma ti in azot le afanu pasalin nomchen nan chau afanu chu alo duwa mun hladewa ada bo dai ti asoi zo chuan anuin aron khola engma soizom to lo chuan ni danga ka hrilang che ati a an ho ta ngal maya ti chuan veng mor lama in sakna ma muana chu athok ve thina a zeizia laman chia lo ma se atlom nga in ataima ema an puten an du theile thin ani pon nuama ti ve theile kar khatlo chu peklu vek tum ma se an du lova
cho me vel lei ve thin se an du tok mai ma se parte nu chuan chia hlo cheia chein a en sang em a rel na tur hi azong reng mai thin fawang bo ruak aron ni chawa an huan lei chu letin an tram an thea alian chak boka an eima angreng an vokle arvul chu ma muana chuan a en kol deu top maya pu ve na te nu pa a chok jang khai ne thei hle ani silong lama om elai sile ang heta po anin du to viau mai zana po an leng chuak fo mani to ka khovel mi ve vele ngai zong po lo nei ve nual to an ni a movie te enin party na ate an kal fova nuam po an ti ber mai ang heta hi thla tu te atanga mi hausa hun le silonga piang le seilian ani chumiani awang chuan elai sinu po hian afanu tan chuan adu vi awang elai si u te pani hi chu an ler vaklova zirna lam hlir an ngai tua naupang berero athak ma khop mai Christmas te an ngai chowa ma muana chuan na tho tur a mu mai lo awang hian arem rem chu athok maya sikhen han te selin achang le amuchia le mai chin parte chian te chu an ron leng china ma muana chu an star devemok ti mai tur hi ani chin nui du rual an ni boka an nui le vak vak mai china ma muana hian alo hrethiam lo thei hle chin an nui dan chu alo ni zat jok fo Christmas urlok zan ani a Alexa te nu pa chu an chian ten an som tlata wangin in khom ban chuan an liam tlang ngala pu ve na te nu pairo an zai khom thung atu te ho ar pum khat lian deu chu an du dan ta na lo siam turin an ti kota chuan ma muana chuan mei alo chema parte te thian pali vote ti lutuk chu ngai te a an ron thu a ar chu olsam te inatal mei che ho chu amul apo fai tira chumi hlan chuan hlum chu aso diaka ara chuan abel khat veka meya arota an la e ngai lo arina wangin tuyanti nge ya ring thil engenge mosoin an nui le dar dar thina achangin an zai le dial dial thina parte chuan ma muana le sak overcoat a hak chu in me ati khop mai athil ro chu athai chuaka an lo en thap hlum chu atike a an han e chuan tuyan ti khop mai an lo e lai tak chuan apu ve na te nu pa po an lo ho ve chia an han e ve chuan an ni pon tuyan ti ve reu hle ani parte chuan apu te chu thil chei moi vel enadila ma se ma muana kalvelo chuan an rem ti lo an suai ve a nuaman ti in ma muana bula chuan an tol shat shat renga an betak tak ngam silo ma muana la angoi ngal mai amang an laya chan puitu parte lo chu anuna tu ma ada poimo lo ma muana chu an bodyguard te po a angma jok chutia me chekara mi pa kalve chu hrechiang lo tan chuan tuayemo an lo ti a konga chuan thian za ho an toka an review kut tho kher chuan me che ho chu an lo fiama ma muana bula chuan zual kovin vanek khepro an ti chuan tuai khan min hnek lowang an lo ti a an nui so vela ma se tuai omzia po chu a helem lo pakhathian ma muana kor ngonga aron tham ve ngota aban chu alo her sak ngal midang ho chuan an ron boron ngala ma se avoi khat hnek le ngok chu an dol zo lo kher mai an tlan dar ngal vek me che ho lom lutuk chu an audur dura kut te bengin ma muana chu an kwa luai luaya pa ang chia alo entrin zira khan alo zirtir ve thina wangin atangkai pui ve chi ani elai sile ang heta po an leng chuak dun wang wanga an thian te party na te kalin achangin an bodun le wang wang thina an ni aya mangnuam an ombik chuang lo mai thei jinglam darli vela ang heta chuan athla hove chawani kum alo thara
sikul te kalin mani na a an buai chole mop to a ma muana chuan khopui mi zia le thil ti dan zezia te man chovin an ring tok em mai chin ma se soile soinu parte nu ber chuan rel na tur hi ala zong reng thova zan khat pheju an panen anin haupa ma muana hi rel na tur tinge izon reng mai ama hi i hrechiangem mi sangani lo ini mami tupa ani hi ti in thudik chu a hrilta makati hle Alexa hian asoi du lo asoi chuak ama hrilta se be seitur tu ma an om to lo chu a khongai ba ka apa chanchin la hriat ani boxi lo ma se be sei nei renga omti rengpo chu tha in a hebik chuang si lo chungthil an soi chu parte chuan alo hreve vek Alexa chuan anu le pa po alo hril vek to hi alo ni a tuna chuan ama mamuana chawin a hreto lo hril vek mai chu tha in a hreto zan khat chu Alexa te nu pa an mu to a puve na te ero damlo an kan thung TV chu parte le mamuana chuan an le endun thunga parte chu amu hil deuh ti to mamuana chuan voini lai a kova a ei pe to lo aron pom nola avamutir kalsan mai lovin mamuana chuan asama chuan azut saka abianga chuan a khoile a parte chuan mamuana umdan chu a hrethiam lo hle amu hi lemo ati awanga khoingam angai a kalsan le ngal mai bok mamuana chuan mel tha ti in ani aya tha ala hubik lo felati ema wangle an lein riat chian lo awangin rirudang deu alo pu te po anima na Alexa chuan mamuana chu zanhni riak velin luikal pui chu atuma sangha le chengkol vel te chu man antumani ai zola tanga km riat vel ngota hla a chuan an kala mamuana chu aram wachalin a huaisen hle a sangha la chu aman thei phian le ngal an sangha te chu an han rep ngala zandar som vela zanria chu an ei chau mai an cho ei kham an han thut khomuan vel pa chuan Alexa chuan ipi le ipa chu i hmuchak viawem ni ti in azot ta a ang hmuchak viau thu le mu ngei alarin thua soi ma se Alexa chuan apia boral to thu le apa chanchin eng ma an hriat lo thu te asoita ani apa omna silonga ero remchan huna lakal pui chu atum dan aloni a parte nena an thlan ti fai po kha api thlan nge yani ti a hreta bok inunen hian kan tet lai chuan kanin kom thina parte nunen hian in ka zenan ni in ka zen om zia chu nu te mo pa te mo unau ti nania tin kanule pa hi ipi le pu tenen po khan in kom ngei tak an ni bok ti in a hril ta veka mamuana chuan makati hle Alexa chuan ke hi ipa ang chi in min enang che kafanu berkherin aron hruai ho che hi pathian chu a om nge yani ti in a hril boka an hlotling ho ang reng boka an him ho hle in an thlen chuan an thil hon te chu an siam ngala mamuana pon parte a endan chu atang deuh to unaw ang mai hian a en to a ma se parte la chuan chutilutukin a unaw en vaklo pian pui dik tak an ni lo baka tet lai atanga chen pui te ani lo boknen ma se in chung khatan ni ti chu a hreto ma se chu chuan aril ruero ala tidang lam chuang lo thung ang hetale LIC po khamizana an lo man nom dewa wang khan LIC chuan ang heta fa apaita achung te hriat hlau takin a oma aril ru a ha thei khop mai an sikula la an hri ang ti a hlau boxi ang hetala chuan achung te hlawa wangin in ruk angam boxi lo ani ang me thai fanu ve mai chung ten anu puyatana andu aring lovani LIC pon irai chuan kaneyang che iti kha min lo bumem ni ti in azot fowa chandan tur a hrelo thin khop mai ang hetaril rupo aha in abuai ve tho
atopa chuan in zep thei ani reng bik lo anu le a u te chuan an chhakchhuak tamai anu chuan a ngheta bula chuan a fanu nena in rumai turin an mual pho ma chuan ati thina ma se angam tlat thin si lo elai si chuan han lu khung mi ala angam lo ro pui boxi an sikula po chuan amual pho tange nge ani ai zol lama parte te chuan ma muana pi thingrem an lo kol that chu an honga athil hlui enge mo chu alo la nual mai ta chuan a diary po alo ma muana chuan a chiar thiam vak lo wangin parte chuan a chiar sakta a pasal nena anin ton chho dan te an hun man dan le a fanu nei chungchang te a fanu nen mi in hnuai luwa har sataka an lo thu te a fanu abo thu le an hnuwa thil thleng vel te a fanu le atupa a hmu chak zia te le a pasal nun ki ma wanga HIV rikai ani ain rin thu te thleng chuan alo ziaka ma muana chuan a pi sul hnu a hmu wang chuan a tap hial mai diary chu tu man an ron riat pui velova an pani chawa an riat awang chuan parte chuan ma muana pi mami kha HIV wanga boral ni ta se afanu chani po kha chumi awang chu ni le tho ta se tuna ma muana hian akai ve mai lo mo ti ngai dan chu aneya ma se ataksa tha in a risel melfu boxi a athi senero testir ve tho chu anga in a ria ma muanan pa anga lo en zirkunga telampo an pung ve nual to a nau pang ho an puitling chawa an wak bova nupuite an ron hon le nul thina wangin in po chu som ve lai a to chani nena an fa te po an lian to in na thoa po an chhor thei to ma se zira ber chu a risel na a thawak talova ram hlalutuk han kalte na han tho wak te chu a theida tlat lo mai silong lama LIC te chung po an lo buai hle naw han pai tan chuan ala nau pang hret chuani ma se ani turang ani to a naw ti tlak vel chu an du lo bur thung ang heta chuan LIC chu adu in a hmangai thowa an ina po lengin angai ven reng thin tho LIC nu chuan alo min nge moni in ruk mai chu ang heta chuan adu ta a an ina ruai ho top mai chu adu ani amangaya nupuya nei nge yadu ma se a hle mai te ma se helama an norve ngat mai boxi azan leng chu anu hi abelok thlapa nupuya ron ruk ho tur thu chu a ril ta top mai a ruai ho chuan a u naw tele anu le pa anom puite ho nen chuan an lo en thap mai LIC po azak hle ani ma se anu ril dan angin tur ram angai si ang heta chuan room lama akai luta midang ho chuan ngoi reng hian an en liam ve maya an soi zui ngal sap khanu kha alen pui ve zi a thin kha ani ti an ria an du pui lem lo ma se apa chuan anin ru beran hu chu da le te mai chu ngai ati ran lo in ru ve phot se poyati lem lo ani anu zo kero hi chuan hausa le re thei hi a thlir bik lutuka LIC po hi a iai reng ani zinga chuan a tho chuak ngam lova cho po chu an pui te chuan ruma an va pe a she omati in hole mai chu adu rum ma se a she hun lai takani ti chu a she ve boxi ang heta nu chuan kar khat kolla dale tangche ang heta bula chuan ati a ma se arai to thu le dale ta tum lo thu te chu asoya anu po chuan ti ngai na a she vak bik lo unaw zinga upaber ani a athu an hial ngam vak thin lo ani ma muana chu khovela hian malriau hian ein shachina apile anu an to lova apala athi nge adam hriatani boxi lo khoilai ram hnuaya emo mani chawa khosak dai te chu achak rum thina ma se parte hi kalsan le mai chu aphal lo an khuwa a lai mani chawa ram hnuaya awa vel na hun angte kha se ta chuan han dai mai chu adu thin
an kholampang te chu angain hole mai te chu achak rum mai thina ma se helama chung ko thar anei to nupui fanau te ne ya omve reng mai chu midang du dan po ani ama du dan le chak po ani tho na chungin heta omve reng chu ain thlahung ve thina partei po chuan unau dang anei lo wang hian u ang maya enin an zinga omve reng tur chuan adu ve tho boka ma muana chuan scooty te chu akhal thiam ve to phone po du tokin amang thiam ve to an chung kwa chuan an tangkai pui thei em a nupui anei tu pon la om reng se andu lekha thiam lo ti mai lo chu han soisel na vak tur hi a lova partei hian anelin aring to khle a ngai zong tu te aruka alo ngai zon vel te chu hrilin azep ngai lo khuwa aron lum chowa luilama kal te chu an that thei em a ma muana la chu tui hleu athiam boxi a atel lo chuan an kal du ngai lo inrin ni tu khat chu partei te thian ho chuan luia kal chu an rot le to a scooty pathuma chuan an chuang leng veka an kalna hi tle min a hla ve deu ma se tui chen na tur arem hle thung tuian chen lai vel chuan ma muana chuan an chol na tur buk lo sa in meite chu alo chema an chun chomhe tur alo boi pui vel ani partei chu athuk laya chuan alo tla chu ni in a thian te chu an rak chel chul maya ma muana chuan rang takin awachan chuak ngal vat mai tui a hak nem man lo hlau a cheng ve ngam to lo buka chuan awa thut da ya ma muana chu inde chana chuan a changa midang ho chu vade tumin awaban zuai thina chu partei chuan ngoi reng hian alo thira ma muana hi chu a lovang ti hi awan hlau thin tak em holama chuan ma muana chuan scooty chu akhala partei chu ahnunga chuan abe hle mai abula a hi chuan a thlamuan mel thei hle ani ma se lim takin ti hian an reng thei do nem ni le an kara tuemo aron tlazep vat mai lowang mo tunatan chuan khati zong kha nileri phot se har sapna dang lo chuan naktuk zan lama episode nga na in kan chhun zom le don nia